Hei zanah hian Pathian ni zan Kohhran inkhawma hun tha ber nia ngaih chang ve tur hian Pathian lama ka inngaihtuah thin a, ka fel na emaw, ka thiam na emaw, tin ka phu na emaw, Pathian ka rin that na emaw pakhat mah awm lovin ka hria a. Pathian khawngaihna kan phur loh leh a kan nih phak rual loh a rawngbawltu min koh vang mai niin kan hria a ni. Pathian thuthianghlim i lo ngaithlang u. Hmasa berin Psalm 135 na chang nga atanga chang sarih kan chhiar ang a. Chumi zawm a thlai bung sawm chang 24 atanga 30, tin rawm bung 11 chang 34 atanga 36. Pathian ti thianghlim i lo ngaithla ang u, Psalm 135 na chang nga leh chang atanga chang sarih. Pathian thu ngaithla ang u, Lalpa chu ropui tak a ni tih leh Kan Lalpa chu Pathian zawng zawng aina chungnung a ni tih hi ka hre si a. Lalpa chuan a duh apiang a ti thin a, vanah te, leiah te, tuifinriatah te, tui thuk tak zawng zawngah te pawh ani chuan kawl kil atangin chhum te chhoh tir a, kawl phe te ruah atan a siam thin a, a sum in atang te chuan thli a la chhuak thin. Pathian thil tih hi a mak mang e. Mathaia, Chanchin Tha Mathai ziak bung sawm chang 29 atanga 30. Lungaithlang u, Chawng zawng pahnih dar tangka pakhatah an kalh thin lo em ni? Nimahsela an zinga pakhat mah in pa lovin lei a tla lo vang. In samzai te lam pawh hi chhiar a ni asin. Tin rawng bung 11 ah Chhia leh lawkilangin thum li thum ruk rawng bung 11 chang 34 atanga thum ruk. Lalpa rilru chu tuin nge hria? Tunge remruat saktu ah pawh tang tawh? A rul leh tur pawhin a hnenah tuin nge thil pe hmasa? Amah atang leh amah avang leh amah atan thil zawng zawng hi a lo awm a ni si a. A hnenah chuan chatuanin ropuina chu awm rawh se. Lalpana thu kan zat a, mal min sawmsak rawh se. I tawngtai leh ang u. Lalpa. Pathian nung leh Pathian engkim ti thei, engkim siamtu leh engkim chunga roreltu kha kan Pathian i nih miau vangin zanah pawh hian hun tha tak min pe lehin keini ho hi keimahni lamah phuna awm lo mahse nangmah vangin i khawngaihnaa i khawngaih biakina nangmah min hruaikhawm leh a. Lalpa i thu tia ka inpual leh mek avang leh ka inpual zel dawn avang te, nangmah fak la sak thei min siama kan sak zel dawn avang te pawhin i khawngaihna changtu kan nih angin i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Lalpa kan Pathian zanah hian kan hnenah thu sawi langin kan thusawi tur ngei pawhin nangmah I duh ang takin a sawitu sawi dan tur leh mipui rilru put dan tur pawh nangmah Thlarau Thianghlim a min buatsaih a, Lal Isua chawimaw nan tih ropui dan ngaihpawimawh nana kan hman ngei tura Thlarau Thianghlimin keimahnia kan mamawhna zawn theuh min hruai turin Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Awle, zanah hian a hmasain mahni pual mahni duhthua sermon hi February 28 khan hun ka chak a. Chutah chuan Pathian hnathawh chu a tirh Isua Krista rin hi ni mai. Thil dang a ni vak awm reng reng lo, a tirh Isua Krista rin hi Pathian hnathawh dan chu a ni e. tih kan sawi tawh a. Zanin erawh chuan kan thupui tan hian Pathian lalna leh thuneihna hnuaia mihringte, Pathian lalna leh thuneihna hnuaia mihringte tiin kan vuah a. A khaikhawmna ber a hlasa hla ka rilruam chu engkim hi ropui nan hmang ang che tih kha A hla thu dang ka hre miah lo, helai te hi engkim hi ropui nan hmang tih ka rilru a lian viau a, chu chu zanah hian Pathian nalna leh thuneihna hnuaiah mihring te tih hi kan sawi do a ni a. Kan sawi tum ber chu khawvela thil awm leh thil thleng zawng zawng hi Pathian lalna hnuaiah Pathian hriatpuina leh Pathian remtihna hnuai thleng vek a ni tih hi kan sawi tum ber a ni a. Amaherawhchu chutia sawi rual chuan Pathian remtihna han tih khan entir nan sual hi chu Evi leh Dam ang chiah khan min tih tal an duh chuan mihring hi min siam dan a danglam bik avangin Pathianin min hnial lui tlat lo tih dang zawng a ni tih kha Hei hi a sual pawh ka thleng rawh se a tihna lam aiin khati zawng kha ni tiin sawi kan han tum a ni a. Khawvelah hian ringtute ramah pawh hian Pathian lalna leh thuneihna hnuaia intukluh peih lohna, Intukluh duh lohna a awm hian sual nasa takin chu ramah chuan a thleng thin a ni a. Ka hlasak thinah chuan a thil siam zawngin ama'n chawi mawi mihring chauh lo zirtir a ngai lo ti ni a. Pathian thil siam dang zawng zawng hi chu Pathianin ni rawh se a tih dan leh awm rawh se ni a tih dan vek a ni leh awm an ni mai a. Mihringte erawh hi chu sawi tawh ang khan siam dan danglam deuh hleka duhthlang thei siam kan nih avangin Pathian duh dan loin kan awm thin a. Pathian thuneihna te hi ngai pawimawh viau ila chuan keimah deuh hian thatna awm tur a nih laiin kan ngaih pawimawh loh hi chuan ram pawhin a ngaih pawh loh chuan a ngaih pawimawh loh chuan thil sual tam tak an ti thin a. Kan rama eirukna te, thuneihna hman sualna te, a nih loh leh ruihtheih thil nasa lutuk te hi Han ngaihtuah mai chuan Pathian lalna leh thuneihna hi kan pawm lo va, chumi avanga thil thleng a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. Khawvelah hian mihringte min siam hian Pathianin ama fa tura siam kan nih avangin Khawvel thil siam dang chiang lovin a thuhnuaia a thuneihna hnuaia a duh dana awm tura siam kan ni tih hi theihnghilh loh tawp tur niin a lang a. Sawi tawh ang khan Pathian thu anga kan awm loh chuan Pathian lalna hi kan pawm loh chuan keimahni hian lungngaihna tam tak te pawh a awm a, kha sualna thil chu kan sawi tawh a, sual thil loah pawh hian thil thleng tam tak kan duh zawk, kan duh ang ni chiah lo a thil thleng hi tam tak a awm thin a ni a. Amaherawhchu chu pawh chu Pathian lalna leh thuneihna hnuaiah vek chungte chu a awmin a thleng a ni tih hi Zanina ka sawi duh ber chu a ni a, chu chu pawimawh hle in kan hria ka la sawi ngai reng reng lo a ni a, tir an sawi hmasa ila hremna te pawh a duh lo zawng ti tu te hnenah a thleng thin a, Daniel-a bung li a kan hmuh ah chuan Lalropui tak Nebuchadnezzar khan Babulon khua ti kha ti ropuiin ti mawi takin buatsaih mah se, vawikhat chu a lo chapo ta viau mai a, a lal inchungah veiin, He Babulon ropui hi keimah chakna ngei a, lal chenna hmun atan leh ka ropui mawina tura ka siam a ni lo mi tiin a sawi ta a ni. Chu Babulon khaw ropui te pawh chu ama taksa hmanga a remruat a hmanga han tih chu ni ngeiin a lang a, mahse chu chu ama tih liau liau ni a, a rilru an put ah chuan van lam atangin e hetiang hian a rawn sawi ta mai a, Mihring zing ata hnawh chhuah i niang a, i chenna chu ransa te zingah a niang a, sebawk angin hlobet ei tir niang. Chutiang chiah chuan a rawn awm ta mai a. Ama ngaihtuahna chuan kha ropuina kha ama tih vek, ama mawia tur ama tih vek nia ngaiin Pathian lalna hnuaiah khan, thuneihna hnuaiah khan awm lovin a inhria a ni a. Chuvangin tuna hriang tak khan ransa angin sivawk angin hnim hring petin a awm ta a ni. Amaherawhchu chutiang a nih pawh chuan Pathian chuan khat a tawp tir mai kha a duh lo va, chung nung bera chuan mihring te lalna ram chungah thu a nei a, a duhsak zawng apiang hnenah a pe thin a ni tih hriat hma loh chuan tiang hian awm ang a ti a ni. A tawrhna pawh khan a tawh mai lo va, inhriat chhuah lehna a neih a neih chuan a lo tha leh dawn a ni tih puan lawk a ni a. Chutiang ang tak chuan awm ta nghe nghe a. Ngawi ka mitthi ka thla nasa deuh ro a, ka lai hi a rawn huh tlat zel mai a, a huh hian Thil ziak ka hmu leh thei lo lek lek mai a, chuvangin ka inhru deuh sek a ni mai lo hrethiam mai teh u. Khatiang kha a ni a, tin chu lo ah chuan kha ani kha chu Pathian chu awi lo te pawh a ni a, Mosia chungchanga Pathian lung nih lo lai te hi sawi ka duh tlat mai ka la sawi ngai lo a nia. Mosia hi Pathian hi a fak em em a, number 12 Chang chungah chuan Mosia chu leichung mihring zawng zawnga zaidam lawk lak a ni tih a ziak a. Exodus bung 33 chang 11 chuan miin a ṭhia biak mai hian Lalpan Mosia chu inhmatawnin a be ṭhin a. Midang ti ve thei reng reng lo Pathian chu inhmatawnin a be ṭhin a nih chu. Tiin Exodus bawk buk 12 chang rungah chuan in zingah hian zawl nei an awm an awm chuan a hnena kei Lalpa hi inlar neiin ka inhriattir anga mang lamah ka bia ang ani nen zawng tawngkam thuruk lovin awm lovin tlang tlang takin kan inbia ang Lalpa hmel pawh a hmu ang Tiin Pathian thian tha bik ang maiin Bible-ah hian kan hmu a. Amara chu Mosia pawh hian a lalzia leh thuneihna tilang tawk lo deuh hlek ni tur a ni a. Refidim hmunah khan Israel fate tui a ngei khan Horeb lungpui kha i tiangin vual a, tui lo chhuah dawn nia tiin Pathian hi a hrilh a. Tiangin a va reng a, Pathian thu ang chin. Tichuan tui rawn chhuakin amah leh ran hoten an in ta a ni. Amara chu zin thlalerah erawh chuan mak tak maiin thi awm ta, Pathian tui an nghei leh ta a, Pathianin Mosia hnenah chuan tiang la la chu ti ngei mai, tiang chu sawi ngei mai. Pungkhawm hote hi anmah niawmkhawm tir la, nang leh unau a rawn a nen. Mipui mipui ho chu an mit hmuhah chuan lungpui chu a tui ti chhuak turin hrilh la, vawraw ti tawh miah lo. A tui ti chhuak turin hrilh la, tui lo luang chhuk anga pungkhawm ho leh rante chuan in rawh se tiin chiang takin a rawn hrilh a. Mahse, chu chuan chutiang chuan tui chu a rawn chhuak ngei mai. Engah mahse tinge Pathian a rawn tih kan tih chuan hel hmang ho Mosia khan hel hmang ho te u, ngai te u, he lungpui ata hi tui kan tih chhuah kan lak chhuah sak dawn chu em ni tia A ban pharin lungpui chu tiang chuan vawi hnih a han vut a ni. Lungpui kha a tui chhuak turin hrilh la a tih lai takin Ani chuan a tiang khan lung kha vawi hnih a vuan i tui chu lo chhuak a, mipui leh ran te chuan a in ngei mai. Mahse Lalpa hi a lungawi lo hle mai a ti hian a rawn sawi ta. Mi rin lova Israel thlah te mit hmuhah mi chawimawi lo avangin he Pungkhawm ho hi ka pek ramah a tuah zoin Kanaan ramah i hruai lut lovang. Mosia hi Aigupta sal a hruai chhuak a, tang a chhuak chhuak a, Kanaan rama hruai lut tura Pathianin a koh a ni a. Mahse, Pathian sawi a loh deuh hlekin a ti a. Lungpui chu vaw tur a ti ni miah lo, lung chu a tui ti chhuak tura a hril a hril tur a ni. Hrilhfiah tu lamin an sawi danah an sawi lem lo na ka rilru awm pakhat chu tah hian min an sawi pawh ka la hre lo. Tui ti chhuak tur a hril tur a ni. Khawngaihna chhandam a kawk in te pawhin kan hria a, vuak hi chu thil ti a chhandamna te pawh ang deuh lek lek in kan hria a, Kha kha a phal lo hle mai a, mi rin lova Israel thlah te mit hmuhah mi chawimawi lo vangin heng pungkhawm ho hi ka pek rama chu i hruai luh lovang a ti a ni. A hrip ve hle mai a. Tichuan an kal zel a, haw tlang an va thleng a, tichuan chu tlangah chuan haw hmunah chuan Pathianin a rawn chu Chepuite hnenah hruai tur a ni. A chhan chu Meriba khalai kha tui a tihna hun kha a ni a, Meriba ah khan ka thu doda la inhel avang khan Israel te ka pek ramah chuan A lut dawn lo ni tiin a rual chungchang a sawi a, chu lai hmunah chuan a thi ta nghe nghe niin a lang a. Mosia ho chuan an kal ta zel mai a, mahse Mosia chuan Aigupta ram atanga hruai chhuak tu aniangin Kanaan rama hruai lut tu nia duh hle mai. Pathian hnena an sawi leh chuan Pathian chuan he thu-ah chuan he thu-ah hian min pe tawh suh. A ti tawp mai nia. He thu hi min pe tawh suh. Amara chu Nebo tlanga Pisgah tlang atang khian he Kanaan ram hruai luh ka tum na chu thlir a en vek rawh le tia en tir vek a. Chumi hmunah chuan a thi ta a ni. Pathian hian A lalna leh thuneihna hnuaiah hian a duh ang taka thil awm turin amah mite hnenah ngei pawh chutiang chuan a ti a ni. Tin, midang kan hmuh leh chu Pathian ringtu Davida kan hria Samuela pahnihna bung 24 ah khan Juda leh Samaria, Juda leh Israel te chunga lal a nih khan ropui ti ta deuh ni ngei tur a ni. Tumah rawn lovin Pathian pawh rawn lovin a ram mipui chu chhiar tir ta mai a. Pathian chuan chu pawh chu awi lo hle mai a, kha kha eh a awi lo hle mai a, chuvang chuan a tawi zawi ti mai ang. A duh thlan anga a awm tawh hnuah pawh Israel fate kha sing sarih lai mai an thi ringawt mai a ni. Chuvang chuan Pathian thuhnuaia thil engkim mai hi a awm a ni tih hi kan hriat a va pawimawh tehlul em. Pawimawh hle mai. Chuvangin zanah hian Pathian thil tih theihna leh thuneihna hnuaia thil zawng zawng hi kan han ngaihtuah a, mak kan ti viau te pawh hi a lo awm thin a lo ni a. Awle Josefa kha kan hria a, Aigupta ramah hral a ni, kan hre mai a unauten an hral a, mahse a unauten Josefa an zuk hmuh leh a, Josefa a inpuan leh kha chuan i nunaupa Aigupta lut tur kha in hral kha ka ni e, nimahselangin lungngai suh ula, mahni in haw duh hlek hek suh u. Changriatah chuan heta min kal tirtu hi nang ni in ni lova, Pathian a ni zawk e. A unaute pawhin thil tisual hle a inhriat lai khan leh Josefa pawhin rethei taka hmun hrang hranga a awm vel a awm tawh hnu khan a unaute hnenah chuan Aigupta rama lut tura inhralh kha chu ka ni ngei mai. Mahse, Aigupta rama min luh tirtu hi nang ni ni lo va, Pathian a ni zawk e ti hmiah mai ni. Khawvela thil thleng, ama thil thleng kha lo hriawm deuh mahse, Pathian hriat dan a hmang a, Pathian ti a ni tiin a sawi a. Tin, Samuela pahnihna khan kan hmuah chuan Davida a fapa hla va tlan chhiat lai khan Simeon Davida chu lung a lo tawngin a han chhiah lo loh khan A sipai huaisen Abisai-a khan thak mai a tum a, lu a lu va tan mai a tum lai khan Davida chuan Lalpa ran chian lo rawh tih chuan lawk mai rawh se. He anchhe hi Lalpa tih tir a ni si a tiin a hriawm em em na pawh kha Simea maw phu tawh mai lovin Lalpa tih tir a ni si a a ti a ni. I inngaihtuah chiang nghal ang u, keini ho hi kan chunga thil thleng kan duh lo tak te pawh sual vang ni kher lo pawh in a rawn thleng chang a awm mai thei a, chungah chuan Lalpa aw kan hre ngai em? Engkim hi ropui dan hmang ang che. Hetah hian Josefa leh Davida hi chuan anmahni hriawmna e hriawm em em na kha Lalpa he thil hi ka chunga thleng hi ropui nan hmang ang che a ti a nih chu pawimawh hle in kan hria a. Amaherawhchu chuan a ni pawi ringtu ni vai a tawp mai lo tih hi a ti zui a. Lalpa chuan ka hriawm zia hi a rawn hmuang a, Lalpa chuan hei a an chhiah hi a tha lamin a rawn ru leh mai pawh a thei ni. Lalpan amah chuan a theih a an chhiat loh a nih pawh phal mah se langin Davida chuan He thil hi Lalpan min hmuhpui chiang em em a, ka hriawmzia pawh hi keimah inhriatna aiin Lalpan a hre chiang a. Chuvangin Lalpan he anchhia hi thil tha zawk lamin a rawn thlentir mai thei a ni tiin a sawi a ni a. Zanin hi an pawimawh kan ti em em chu sual vanga thil thleng kan chu kan sawi tawh kha. Khawvelah hian kan chunga thil thleng hi a tam em em mai a, kan duh ang deuh te, kan duh lo ang deuh te thil thleng tinreng a awm thin. Mahse, Pathian mi Josefa leh Davida te chuan anmahnia hriam a thlen lai ngei pawh khan hei hi Lalpa kut chhuak a ni an ti a. Chung an chunga thil thleng chu Lalpan a ropui nan a hmang zawk turin Lalpa hnen a lan a ni. Keini ho pawh hian Pathian lal leh thuneihna hi kan pawm that poh leh Pathian lamah kan inngaitlawm tih daih dawn a ni. Pathian lama kan ingaihtlawm chuan khawvel thil keimahni mi rawn thleng, keimahni a hriamna mi rawn thlen tir tur tinreng pawh thlen tur thlen tir tinreng pawh hi engkim hi ropui nan hmang che tih a hnena kan inhlan zel hi a va pawimawh em. Zanah hian kan zava hian nupa te pawh kan awm ang. Kan nupa thil thleng tinreng pawh hi Lalpana ropuina tura hmang turin kan kal lar ngam em? Kan hlawm lai tak khan he thil hi Lalpa i ropui dan hmang ang che. Kan fate pawh kan tum anga lo awm loh lai khan a tak takin kan fate chhanchhuah dan tan khan Lalpa he thil hi i ropui nan hmang ang che tiin Lalpa hnenah kan hlan ngam em aw? Engkim hi kan tih theih emaw kan tih pawhin kan tih theih awm lo dik tak chuan kan chil lem ringawt pawh hi keimahniin Ni ngei turin kan ti thei viah lo nia, kan chhiatpui thei tho. Chuvangin kan chil lem dawn a, engkim kan tih dawn, tui kan in dawn, zan kan mut dawn, a ni lo thil chi hrang hrang ho te kan tih dawn lai pawh khan Lalpa he thil hi ka ti dawn e, nangin i ropui nan hmang ang che, tiin ama hnenah kan hlan phal zel em aw tih kha a ni. Eng thil thil te reuh te pawh hi kan tawn dawn lai piangin Lalpa hnenah hlan phal ila, Lalpa hei tui ka in dawn nia ti ringawt te pawh hi hei zing tin hi ui ka kai thin a, ah kan tunlai ka ti ve thin chu ek tir tumin ka kai thin a ni. Mahse ui ek tir ringawt kha duh mai la ka ek tir thei miah lo tih ka hre chiang khawp mai. Mahse ka tawngtai ru thin Lalpa kan chhungkaw tan leh he ui tan hi a that zawk dawn chuan ek tir la. I ek tir lo nih pawhin kan chhungkaw tha tur zawk a nih a, ui tha tur zawk a nih chuan a tha ni mai tih hi ti ve ka ti ve thin a ni. Khatiang khan kan thil tawn tin reng hi Lalpa hriat tir phal ila. Nula tlangval ten kan ngaihzawk te kan inkawm lai te pawh khan kha inkawm kha Pathianin nangni in inhmuhna ai chian a hmu chu a, a hria chu tih hriat a pawimawh em. Thil dang tinreng kan tih dawn te hian a ram rorel dan te hian ram rorel tu ten Pathian lam lam si a Pathian pawisa biah lo ei ru kan tih tawk tawk te hi Pathian hi va han hmu chiang dawn teh lul em. Kan rama ru ruithei thil kan buaipui dan em em te pawh hi Pathian hian min hmu chiang lo maw ti a mahni mahni chauhin emaw mi hriat lo maw kan ti tih mai hi awl thin. Mahse engkim hi eng hun lai pawhin Pathian lalna leh thuneihna hnuai hian a awm vek a ni tih hi thil zawng zawng tak tak hi kan thil tawn tinreng hi kan tawn tin kan tawn lai hian Pathianin kan hnenah then a phal a ni, i ropui nan hmang che, engkim hi ropui nan hmang che tiin a thil te tham kha tiang te te chu kan sawi vek seng lo, mahse kan thil tawn pawhin a inang lo vang, kan thil tawn kan lawmna lam thil pawh ni se i ropui nan hmang che, kan lungaina pawh ni se i ropui nan hmang che ti a Pathian hnenah hlan phal zel hi zan in hian kan tih tur pawimawh ber a ni. Engkim tak tak hi Pathian lalna leh thuneihna hnuai awm a ni. Khawi hmunah pawh awm ila eng thil kan tih lai pawhin Pathian min siamtu hian min hmu chiang, min hre chiang em em ti a amah ti ropui zawnga kan rilru seng a, a ropui nan khang thil dik a hmang turin kan pek ngam a pawimawh a ni e. Lalpa thu kan zah tan hma min sawm sak rawh se.